October ni ko zan dar kuale chen vele dar som kar khan kan chum kwa thil mak tak mai thenga ke di chuan pathian na tho kan ti lo thei lo wa pathian chunga po lom thu kan soi mo mo la ni hemi zan hian ke chu ke mani ruma computer ma ka thua kan pui phe chu amu to ka mula mu hil to ka tu le fa te te teng tung ka hria chu kan ru mo teng ka tlan chua ka kan tlan chua kha kan ti chuan ka fanu le chong ani to chu kan ti chuan lai zai atla antia kan na hi ke mani chen na in hi chong sang bera chong chung nung bera kan oma anuai hian kong pui a ana tennis court din tha road Kaiser road kan ti tak hemia hi kan lia chuan Kaiser road a chuan kong pui ana chuan motor dana kan neya tun lai tak hian motor dana chu motor silnan ti in ka fapain abu sai meka kan lai vel mek lai ania kan lai zawe te kan tia ti chuan October ni ko zan dar ko le chan vele dar so min kar hian kan ru ma chuan lai zai chu anu chu da ron lu pui ji waya kan in bai an chuak le maya kan ru ma tanga an chuak kha thlang lampang veranda an lo zu kal chu ni in chu ta chuan tha te an ena chuan thlan en na lama khan zo te pakhat lo tlan kong pui tlan kha an enjuya kha zo te tlan kha mu thei lo chu ta tlan mai tur kha kan no te chuan enjui tum khan abo ta a anu khan lo pom het vak lo nge ni atla thata von mai kha lo nia kan te danin atlak na tanga lungchar kan motor dana kong pui an hi fit som rup ania sang khop maya tlak pal chuan thi lo na chi ni lowa tu man kan ngai lowa chu tianga chuan alo zu tla khalo ni in rang takin katlan tha a kamolu in meron tlan pela kanu pui le fadau dang te chu a ka fa pa thlen an chi aya ka en ngom lo an tia kal po khan kal thangam lo ti chuan ka zu thlen thak chuan no te chu an lo poma alo tap fe ya nung dama ka zu mu chu mak hi ka ti em maya adam chu hi ka ring lo re nga biak tlak a po hi ka ring to lo wa amaro chu alo la trap thei te kha chu alo mom hi ka tilu tu ka ti chuan kan motor kha adana kan khoya wangin chaklama kan da chowa rom pom chonga ro ka tia ka plan chowa chuan motor chu ka bu sai sok a civil hospital ka panta a civil hospital kan thlen hian dar som mor vel aniang ti chuan CT scan ti tur ten tia atiang vel kha ka ham boi pui chung khan dar som le chen ve dar som pa lo nai thua ka CT scan kan ti zo chen som pakhat vel lo ni to a chuan doctor ten han en chuan a thil hom lu tu kan ni lo we an tia atira phejon CT scan kha du no pang ania al chelo thei si lo a du ang khan a fia lo de ule ka amar chu an en chien khan alu kha akhi ti khan muta in thi sentle matling boka mar chu lo thon omani lo we antia ma sel lukhi te di ta ka si chuan antia an mi tin ngai ni hi kan at mi chunga antia te chuan kanin at mi ta lu lam so hi chu an luak thrin an ti te hi ania ani po kan no te po chu luak barbara an chiu mu zela tuna hian dam doina atu jing ania
he ka record hi tam doina kan la om meka a thazel tura kan ngaya pathianina a ven himna hi amak kati maya atlakna te hian en ula asan je hi in mu thei mai nga hetiang anga pathian ven himna changtu kan ni te hi alom om katia pathian hi kan chunga awatha em katia pathian chunga lom thu kan sei mol mol boka tin kan no te a che sual ti hriat ve le a then om khoveng ka min ngai tu a kan ina ron tlan khom te po kha a thla hian han ti muang khopa an ni kha om ta lo se chu ke ni kha chu kan chi ai chia chu ni der maya an ni kha min kui vata dam do in lama te po engemo zatin min rong kalpuya khang te khan thla ti muang em a mizo ni te mizo community om te hi anom zia te kan che chual thila hian kan van doi na thila hian kan hre chua pha zela tin chu mai ba ka pathian than zia hi kan hello thina dam lo na te har san na te kan to hian pathian te hi kan hre chau thin ania tun tum kan har san na kan van doi na to te hi pathianina min hmanga izia aron lan tir na le kan chunga a that zia ron lan tir zelna nia kan ngaya pathian chunga hian kan lom em ani ti kha hlir tu te pon min lo hlir pui turin kan du chewa trong train tam tak kan no te tan min hlan sak boka tiang min hlan sak tu zong chunga bo khan lom thu kan soi bok ani